INP Mizo tunal ngai thathin tu zong te in zain chibai le fek ule July ni som pali ninga ni ania tuntum po international news le politics lam kan ngai tha ho le don nia July ni som pathum nimin nilai ni khan US President Joe Biden chuan Israel ram athleng thata a Middle East a nilichung huna mangang Israel rambi ka hian Iran nuclear deal chungchang malak dan tur le Israel le United States ngai dan in an lo na te an soi ho do na tin Saudi Arabia bi ka hian rampani in lai chin na ba ka Saudi oil tamzokin American pump a thlen bel dan tur te an soi hawang kum som nga liam ta senator a than tlinani masak ber tum khan Joe Biden hian Israel alo tlo to a atum somnan tuna president angin atlo le thei hi pawan nei tak chu ni amaro chu Israel lung oil lo na athoi dam thei lo chuan US president zinga Israel ta na president tlak tlai lo ber ani thei bokang president Donald Trump khan a foreign policy lian bera Middle East ada a Israel din munpo a choi sang naro President Biden tan putra malak na khum hi ahar sadon hle ti achianga chuti chungchuan Biden chuan Ben Gurion Airport a ama mona in khom toya thusoin Israel le US in lai chin na hi kathlir na atang chuan tun ma aiin a thal hle ni ati Biden admin hian Israel na adu lo ber Iran nuclear deal chu aboi puile ta a Mase Iran po in Biden admin ne na nuclear deal nei chu an ngai ro pui ta bik lo tuna chuan Russia hazar noya an nuclear program ti puitlin tumin ma an lata nok renga menong line point nuclear power be sei ve ta reng mai Israel President Isaac Herzog le interim Prime Minister Yair Lapid te chuan Biden chu thian tha Zionist ti in an fak ve hlui boka Biden hian Zionist kani Zionist ni turin juda nam ni khera ngai lo ti in alo soi to a Yair Lapid chuan I lo soi dikani tun tuma iron jin na po hi mimal thil angania nang le Israel in lai chin na hi mimal personal thilani ati Israel Prime Minister din mun lo rei ber tuna opposition leader ni mek Benjamin Netanyahu po in opposition leader ani na angin Joe Biden hi reilote akom ve bok airport muna in khom toy an manzo hian Yair Lapid chuan fiam thuang rengin kumriat liam ta Biden ane na anin biak na asoya ila rengem ka helova kumriat kalta khan White House sa kanin mukha khati lai khan vice president inia tihian mintia isam ang hinay lang chuan president kanito ang itiya kayen kachang chia nang angin dung sang thatak nei la chuan prime minister kanito ang tin kan fiam thu hloi khania atia annui dar hlomani Yad Vashem Israel's official Holocaust memorial Jerusalem mi chu Biden hianatlo boka visitor te ming zia na buwa ti hiana ziaka Holocaust kha kan thei ngil turanilo achan chu in huat na hi do ne theyani lova aiin thup thin zo kani ati Nazi ho te torot chuana Holocaust dam kho chuak mi pahni meichia ve Renagint le Giselle Sikowicz te chu Biden Yair Lapid le an official tenan muwa Rena le Giselle te hi chera thutirin an bula chuan Biden chu thut ni yamin anin kom nge Rena hi kumsom ret le paruk ani to a Giselle hi kumsom kwale pangana amang megani Nazi hoven judate an suat lai khan kumno pangte chau anlani Yad Vashem chairman tunma a Israel Consul General New York lonito Dani Dayan chuan President Biden hiazuya hetia Holocaust survivor meiche pani Biden an a mu hi fiam thuan soile peka Dayan hian nimina Biden ne na nin mu hlim khan inupui Jill Biden ni ron throi velo chu ka hlauhtling mangi a alo ti to a Holocaust survivor meiche pani an komzo hian Dayan chuan
American President hian mei che pahnih te hi ingai zong du mayang atia Biden chuan ka hmangai der to an ni pon an hria ti na changa Holocaust Memorial chhuah san pa in mei che pahnih te chu fly kiss a pe nge bok President Biden chuan Israel na hlau thon ruk em Iran nuclear deal chung chang soin Israel chu Iran nuclear deal wanga ril runuam lo nei mia lo turin a cha Tehranin athil du amulawang Iranin bom asiam zelani chuan United States hian tharum amang mayang atibok Biden hian Israel atlo ma July ni som pani khan White House video a recorda chu video chu Israel thlen maluk hian Israel TV a chhuah ania chu video chuan Biden chuan Donald Trump athil ti a soisela Obama huna siam Iran nuclear deal atanga President Donald J. Trump kumsa ni le som pariata aiin nu do khan Israel chu din munder thonga adda ani Biden chuan atia Iran accord hi kan siam thar leanga Israel tan a himzo kang atibok Biden chuan soizelin tuna Iran ram aya hlau tur chu nuclear ral thuam nei Iran ani nuclear deal a lu tir kan tum lenga kan chel tlat don ani President masa in deal a chuasan kha tihsual lian takani tuna hian Iran po hian nuclear nei trep to ni atibok Iran hian Biden admin laka phuta nei vereng boka Iran sipai Islamic Revolutionary Guard Corps te chu United States in terrorist group ti na puan nana Iran chuan nuclear deal an tel vele don ani chuan Washington in terrorist lisa ada hi laboro se chuti ni lo chuan nuclear deal ming kan ziak lovang anti ve char mayane Iran hian nuclear deal tel tum lo tlatta se terrorist lisa tangin ipai duangem ti chu Yonit Levy Israel TV channel 12 chuan zotin Biden chuan a changa terrorist lisa tangin kan pai lovang atia nuclear deal siam lo mai po adu zok ani Iran hian nuclear bomb siam chun zom zel ta se an malak na titop turin sipai chakna imang mayangem ti zo na Biden chuan a changa du than tur dang a om to lo chuan sipai chakna hi kan mang mayang atibok Palestine sarkar chuan mei kha Palestinian American journalist hita Shirin Abu Akleh chungte President Biden an bufero se tia an phut na chu Biden admin chuan a hnola Palestine mi pui an lung oi lo hle mei che journalist Shirin Abu Akleh kha West Bank ka report apek mek laya Israel force te kutura thi ania Palestine lam chuan tha an tumreng angin an ngaya Israel Defense Force chuan pal thila thleng angin an soya United States point pal thil accident angin angaya Israel sipai chunga criminal investigation ti angai lo ti in ngai dan an puang to ni President Biden an Israel atlo ma a boruak lo en fi turatir US Secret Service pakhat chu man ni in US lamathon let le ngalani Israel Police ten Secret Service agent hian mana July ni som pakhat thotan ni khan US lama an thon let an man chan hi chiang takatarlan anilova US Secret Service Agency thupuang tu Stephen Kopek chuan physical encounter atia thil khen dik taktarlan anilo na a sexual assault anilo ti ero asoilang boka Secret Service agent laka hian Israel Police in thubuai an siam zuilo US presidential trip vuak veta hian Secret Service agent te hi an chemoi lo vele zo thina kum sang ni le som pan hi khan ramdanga zin Secret Service te tan dan khawzo kan siama chuti chung chuan adai sual hi an om vele zo thina ni President Obama hun lai khan Cartagena Colombia muna US Secret Service agent le official engemosa chu Obama thlen ma ni chawa om to tia no chizor na muna mu an ni hloma an minga thangmoi lo hle ni kumni nuwa Obama an Amsterdam atloa President thlen mazana kum som thum le palimi
junior agent pakhat chu Obama thlenna tur hotela zurui lutuka mu ani to bok ole tuntuma tan chuan tikhan kan du tok le khop mayanga zanlama Myanmar news tihsual kan tumbokanga kan channel hi min lo ngai chan zel donia ngai thatu zong zong te in chunga kan lo me